mi za in lo na hi tun ma ang khanin ta ngai takin kal thei to si lawa thalak nei ngei ngai to sia then khat tan chuan boi thla na tam taka omanga then khat in lama tom mai ti tur nei lem lo thot na thok vak lo tan chuanin an chua wa na rem chang te po anga ang ti chu ani mela lom lama lo tla te pon omanga sing hi kan ang wa an thleng chho zela a group te ang hen oma paruk te pasari te pariat te a then chu som te nianga kha thleng kim ma sa ha thlan la an ho zung mai ni then khat chu an zong buaya khongai om kan thleng vek to nang ma che kan ngak te ni ti then chin rim deuh tu then lo man lo a then ai kal lo la te tul dan hi nang si lawa ni nak mai ni zai lo na hi lo thalu tuk khan si lawa ani tha zonga chut pai chun ni khat za nge zani nge chu tiang vel lo ani thalak chung zong ti tur dang le ai lo thatur nei po ni la han lak lawa han in delete mai kha chu a ui om ve tho box sia kan lo ai chu an tia then khatin ai kalan la anin za sema tiang vel chuan lo om nok ani